Chibai ule voin hi mei ni riat sang ni som ni poruk zirtop ni ni a tuna hen Zing da ruklem nit somli ni a tuna chun Aizawl ni chu nu deuh hreta Aizawl view hrang abik takin chu lam view le tlak lam view ilo thlir hawang umiang hei Aizawl hi le Mizoram hrim a hian hetiang view mu nom tak hi alang reng mai tuk tin tlai tin mai hianin hetiang ang view hi mun tam taka hian an mumal ve vak lawa ramchang kang tak te YouTube ate kan hmu thina kan lo ot mai thina mase ramchang kang om hian hetiang view hi mu hin chak ve le em thina ni tiang view mu chak hian mun rang an jin kual ve le thunga chuwangin mani mu lo hi kan ot kual vel mai ni hian alang thina chuwangin mani chan to ka hian lung oi thiam te poi kan zir hi tha chuan hetiang view mu nom tak mai a hi nge ni aman chiar sen lo ni ti la kan soi solom lo ve tuna ilo thlir char meng o tuna hian Aizawl chu lam kan thlir mek ani hetiang hi fangma ani fangma kung ani a kan ron tilang ve le zok ani e par ani ana omdan te hi tam tak chuan kan lam mulo mai te par omdan te po hi wen ching ang o tunai hian Aizawl tlak lampang kan thlir le mek a Aizawl tlak lam apo mar thlang lampang lek tunai kan thlir mek ani tu samdanin tuna hian vai ba kon thren khat le zo noi thren khat te tuna hin kan en mek ani le a thren chu zo tlang te pon mai te kan soi sol mai te ya tuni hi lengpui airport tum na lampang kan ei amoi mani chuan tunai hian tlak lampang ni tlak na lampang tak kan thlira hei rei ek tlang lampang ni ve le thunga chuan vai ba kon thren khat te zo tlang thren khat te alanga tin thren hi chu dentar nia thren kanan ni capital te pawh lang ani so lai tlang so rei ek tlang ania somi zone vel a sawn ni hi tla thin ani tlak na zone vel ani so ngai so rei ek le vai pon to ka ri kan video te kan lo du to don mai anga min lo thlir sak ve thin ven kan lom mani kan video te min lo thlir sak ven kan lom le ni kan channel hi min lo subscribe sak ve ula la subscribe lo te kan chuna thei angin min lo share dar sak ve don nia kan lom